ole e voin chu project wallflower I hmangaih kha cover hi kan ngai thlang kan ri e kan le kan lut ngal thuayang tha thau taka ngai thlak chi ni don lo top mai la chu min liam san mai ro ka thla mai nang che I hlim na tur chuan min kal san ta la ke chuan rau thla in ka phang le nun hlui ma se mo boi te ke ka ni I hmangaih kha hey ala ange ni an vocalist si hey ange azai tu pa ber hi ti meng rem ruat hi ange ni kha khuta USA Carnival Cruise Line mi kha khamia band vocalist khan eta aron atira tanga aron sak chu khan alakal phung tur alakal mang tur kan riat sa in tren na lam hlani ta tir tang aron sak chu chi atang khan ahla thu hi ahla engeni in tren na hlani angin aron sa chuak zo view donin ka hriatin remrot hi enge mi nol puishe ta hetianin vor hluai ni si lawa chuanin zai thiam ka ti ani hi nge thakop mai atir te atang khan lo ngai tlale chen ru nge ziale ahla inamin hruai lu tumna aron sak chua zo ne zia kha min liam san mai ro ka thla mai nang che I hlim na tur chuan min kal san ta la ke chuan rau thla in ka phang le nun hlui ma se mo boi te ke ka ni I hmangaih kha boi te min hlan kha ka hlim reng tia I hlim nui mel moi ka ton kir chang hia he thin lung zui tu mit tui lo chuak hi nun du om mi thlen ke ka ni I hmangaih kha ke kan ni hmangaih kha anin thena ahlim na tur zo kani chuan ti khan anin thla mo ta chuan aphua tu hianin aphua la hen ril runa deu engeni aphua ani hi karinga chan chu a meichia hi meichia tila mi meiche phua polo ni thei eng poni se a thena kha a hmangaya ke kani hmangaih kha ala tilom lom ani om zia chu ala du ema ma se a hlim na tur ani chuan a kal tir ang kha ni ta anna lanat takani hmangaih tang belin le ta la ti top le lo kan a chord covenal ve half note khanat la thazel don mokatia afan a thu nen khan afa in choi moi ve khalai kha hmangaih kha hmangaih tang belin le ta la nang hil zai ka re hun chuan hun le ni herin hlim lai ni khua rei an
chiar ma na min liam san mai ro ka tha mai nam che i hlim na tur chua min kal san ta la Nalutok chuan rau tha in ka phang le nun hlui ma se mo boi te ke ka ni i hmangaih kha karil rulo om dai chu e dream hunter in enge dream hunter la ang ni om tak khian kalo feel de ya athuk te mo i enge an mani siam chu ni don chong lo ma se ke maril ro lo lang karon soi chok mai mai ni chu athu ka moya athu nen a in koprem tha ema hemi la relate thei tur tuna an nun mek atanga relate thei tur tan chon an ngai thla pe ngotang chu ni top mai ngai thla ka nuam amut thimo tuna athu ne na in me tak nun mang mek tan chon ngai thla ka nuam don lutuk athunon dei moi lutuk mo kal san ta la ke chuan rau tha in ka phang le nun hlui ma se mo boi te ke ka ni i hmangaih kha o chor tha pui khi ka tan lo hianin an a en non avahan samut tak thin lai ru ka a video top na hi tuna athu nen athuk nen khi video khin hunga a in choi a in koprem zia khimo a moi lutok ti zong khani mo ngai thla ka van nuam ve rem ruat a zai a thu a sa chuak a hla ina min hruai tumna a sa chuak zo viau in ka hria nga hei chu ka soyang khan tuna an relate thei tur tan chuanin tuna an nun mek a relate thei tur te chuanin an ngai thla tlut ka ring ngai thla ka nuam khop mai te khan ole kan du tok le phot mai ang